Samuela lehkhabu pahnihna, bung ngana. Chutichuan Israel chi zawng zawng chu Hebrona Davida hnenah an lo kal a, Ngaiteh, i thisen zawmpui kan ni a, tun hmaah Saula kan chunga a lal laia Israel-te hruai chhuak leh hruai luttu i ni thin a. Tin, Lalpa chuan i hnenah, Ka mi Israel-te chu i chawm ang a, Israel-te chungah hotuah i awm ang, a ti a, an ti a. Chutichuan Israel upa zawng zawng chu Hebron-ah lal hnenah an kal a. Tin, Lal Davida chuan Hebron-ah chuan Lalpa hmaah an hnenah thu a thlung a. Tin, Davida chu Israel-te chunga lal atan hriak an thih a. Davida chu a lal tirh lai chuan kum 30 mi a ni a, kum 40 a lal a. Hebron-ah chuan Juda-te chungah kum sarih leh thlaruk a lal a. Tin, Jerusalem-ah Israel-te leh Juda-te zawng zawng chungah kum 30 leh kum thum a lal a. Tin, lal leh a mite chu chumi rama cheng ho Jebus mi run turin Jerusalem-ah an kal a. Chung ho chuan Davida a lo luh theih loh ringin Davida hnenah, Hetah hian i lo lut tawp lovang, mitdel leh kebai ten an lo dang ang che, an ti a. Nimahsela, Davida chuan Zion kulh chu a la ta mial a, chu chu Davida khua a ni. Chumi ni chuan Davida chuan a hote hnenah, Jebus ho khu ka huat ang meva, Thah duh hial khawpa haw ve in awm em? Mitdel leh kebai ho khua bei turin lui luanna zuiin luh khung rawh se, a ti a. Chuvang alawm, mitdel leh kebai te chu Lalpa inah an lut tur a ni lo tih a nih tak ni. Tin, Davida chu kulhah chuan a awm a, Davida khua a vuah ta a. Tin, Davida chuan Milo atangin a velin kulh a siam a, a chhung lamah nen. Tichuan, Davida chu a lo ropui ta deuh deuh a, Lalpa, sipai hote Pathian chu a hnena a awm zel avangin. Tin, Tura lal Hiraman Davida hnenah mi a tir a, sidar thingte a thawn a, themthiamte leh lungchhertute a tir bawk a, Davida in an sak sak a. Tin, Davida chuan Lalpan Israel mite chunga lalah amah chu a ti nghet a, a mi Israelte avangin ram chu a chawimawi a ni tih a hre ta a. Tin, Davida chuan Hebron a chhuahsan hnuah Jerusalema mi hmei leh nupui a neih belh chhah a. Tichuan, Davida chuan fapa te leh fanu te a la nei leh cheu a. Tin, Jerusalema a neih hmingte chu heng hi an ni, Samua te, Sobaba te, Nathana te, Solomona te, Ibhara te, Elisua te, Nefeka te, Zafia te, Elisama te, Eliada te, Elifeleta te hi. Tin, Davida chu Israel mite lal atan hriak an thih tih Filistia miten an hriatin, Filistia mi zawng zawng chu Davida zawng turin an chho ta a. Tin, Davida chuan a lo hria a, kulh bingah a chhuk a. Tin, Filistia mite chu Refaim ruamah an inzar a. Tin, Davida chuan, Filistia mite bei turin ka han chho vang em? Ka kutah hian anni ho chu i pe dawn em? tiin Lalpa a rawn a. Tin, Lalpa chuan Davida hnenah, Han chho rawh, Filistia mite chu i kutah ka pe ngei ngei dawn a ni, a ti a. Tichuan Davida chu Baal Perazimah a kal a, chutah chuan Davidan anni ho chu a bei a. Lalpan ka hmelmate chu tui khuah sah ang maiin ka hmaah min tihdarh sak ta, a ti a. Chuvangin chumi hmun hmingah chuan Baal Perazim a vuah a. Tin, chutah chuan an milemte an kalsan a, Davida leh a mite chuan an la a. Tin, Filistia mite chu an chho leh a, Refaim ruamah an inzar leh a. Tin, Davidan Lalpa a han rawn chuan, ani chuan, Han chho suh, an hnung lamah kal hual la, thingthei hmu kung zawnah te han bei rawh. Tin, heti hi a ni anga, thingthei hmu lera kal thawm ang ri thup thup i hriat chuan che rawh. Filistia sipaite bei turin i hmaah Lalpa a chhuak ta tihna a ni ang, a ti a. Chutichuan, Lalpan thu a pek angin Davida chuan a ti a, Filistia mite chu Geba atangin Gezer thlengin a bei a.